Chibai vek ule, hei vawiin chu Serchhip ah Buanga nen innei thla la turin kan kal a, tunah hian hei motor atang hian kan chhuak chiah a, Buanga nen umm Hmuifang tlang kan lut chiah a ni, helai hi Hmuifang tlang a nia, a lo la kal ngai chiah lo tan pawh a ti lang zuai zuai ang a, umm tihian kan kal zel ang a, thil kan lei lawk dawn a. Kan a rawn ti lang zel dawn a ni. Engpawh ni se hei helai hi an bazar an bazar te han ti lang ang hian Hmuifang Hmuifang luh chiah hian aw Hmuifang luh chiah hian eitur thil an lo zuar nasa mai a hei balhla te eee balhla pawh tam ngang mai serthlum te saw lai sawn dawr a awm phei deuh thuah a ni. Thei tur nge hi thak sa? A al sa? Eng thur nge? Thak nimbu. Buanga el a sia maw? Buanga el a sia kan lei dawn a ni hei hi. Chuan ka pi in balhla hi va tha ve engzah man nge? Serthlum te balhla te kan lei a, hei ka pi hian a balhla min la khilai teuh zui leh nghal a hei kan lawm hle mai kan lawm hle mai tichuan kan kal leh dawn hnai ta. Hmuifang ah rei lo te kan chawl dawn a hei kan thian te aw artui tum a ni lo alu tum an aw alu tum te an lo ei dawn a ni an tiffin an ei dawn a hei kan thian te kan hmu hlauh mai. Chuan keini pawh serthlum kan ei lawk a kan kal leh nghal char char ang a lo ei rawh aw eng a aw serchhip ah thla kan la lawk nge puar deuhin lo ei rawh u a nuam khawp mai helai thleng thaw nuam sia. Vawiin Hmuifang khua lo thiam nuam khawp mai a hei helai hi Hmuifang tlang sawisel tam awl em em Hmuitlang fang tih awl khawp mai Hmuifang tlang a ni mawi khawp mai tunah hian Serchhip panin Buanga nen kan chhuak leh vang vang dawn a kawng eng emaw neuh neuh ah a remchang ni chuan ka rawn lang leh zel dawn nia. Lamchhip kawng lamah kan kal a, Hmuifang tlang tawp lampangah khanin peng a lo awm a, kan risk ve a ni. Kal tlang an phal nge phal lo ka hre lo a, saw laia kan zawh khanin kal tlang an phal lo ti bawk sia, kawng an siam a tia, duty an awm bawk si lo kan lut phei ve tawp a ni tunah hian Serchhip a hnai zawk e an tia helaiah hian kawng hi ah hei cement kawng kan tih ang hianin nuam khawp mai a, tlem chuan a sawp deuh a. Tlan chu nuam viau tho. Lamchhip khua te kan rawn ti lang turah ngai ang. Tunah hian Lamchhip chu kan lut ta chiah a. Ka vawi khat kal nan i Lamchhip hi kei pawh. Hei a khua hian an teuh le. Kan hma mi hi Lamchhip khua a ni. A khawthleng hi va nuam reuh e. Kan zawt zel ang. Hei lai hi Lamchhip khua tun hma atanga ka khaw hriat lar. Ka la kal miah lo na khu a ni. Kawng hi metal road pangai ang hei Alcatraz luat ni se chuan a nuam ngawt ang. Kan tlan par par thei ang maw. Presbyterian Church a intia helai hian aw Pres biak in a ni helai hi. Saw lam ral sawn tilak teh buang a. Ral saw a lunglen thlak raih raih hle mai a ka lung ti leng chi khu a ni helai hi. Thingfak te maw hei kan hma hi hei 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 thingfak te hi lunglen thlah lutuk vawiin kan zin chu kan kan hmanhmawh vak dawn lo ti hian hmun remchang lai lai ka rawn ti lang ve dawn a kan zin khat ve a chance a ni mai hei ka lung ka lung ti leng chi chu maw hei hetiang a a na leh awt in khi lai tlang dung lo lang khi lai khi. Chhingchhip tih vel chhiah tlang tlang dung kha ni awm tak a nia. Ka la hre chiang vak bik lo a. Ni tur a ngai ang. Tichuan khi khi lai thingkung vel khi mawi lutuk khi naupang an lo tual chai eh hei hmuhnawm lutuk. Awle tunah hian Serchhip kan thleng chiah a, Eiss Vanchhawng restaurant ah lawmna deuh ka nei a, kan thil pai hem hmin a ngai sia, kan kawng sirah hem tur kha ania, helai hian kan hem lawk dawn a ni, an choka hian hem min phal sak a, an fel khawp mai, e khai ka lo ngaihtuah reng reng lo ka thil hem lai Ka let tawh ka e e Ka let a mahse leh chu hmun ve tawh mai chu. Ka ti tu ei hming. Mami min ti. Mami chuan pakhat. Tluangi. Aw pi Tluangi leh pi Mami. Kan lawm hle mai. Kawng sirah kan chuang tui lutuk a buang a nen kan ti ti tui lutuk an hem theih nghil a ni. Chuan helai hi kan ti tha leh lawk a, a hmin tep dawn a ni. Chuan kan ei ang hei an thingpui kan insak dawn kan lawm hle mai. Hei kan arsa hem pawh a hmin ta a, kawng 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 sir hem kan tum kha mi gas ah kan hawh kan rawh ta ringawt a ni hei tui hmel khawp mai hei. Tichuan tunah hian Vanchhawng rest restaurant ah kan awm mek a, arsa kan ei anga thingpui te kan in anga kan thlenna hmun tur kan pan leh dawn a ni Serchhip ah kan awm tawh a. Tui tuk tui tuk. Serchhip hi ka vawi hnih na vawi vawi li vel ni an thla ka lak na ni. Tihian khawpawnah te kan chhuak kan chhuak ve leh a. Tui lutuk. Kan thlalak sak tur te hi te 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 an nia. Naktuk a hmar veng biakin ah an innei dawn a, hmar veng biakin tun hma khan hmar veng biakin ah chuan ka lo va zai ve a var vang vang tawh a ni. Common lo ve thei khawp mai. Ka thlalakna tur thenkhat hi chu ka zai hrep tawhna te ni tlangpui a thin a. Tha ve tlat. Helai thingpui dawr neitute hian fel khawp mai Vanchhawng restaurant neitute hi an gas min hman tir a hei thingpui te sawhchiar te min chhawp sak bawk a kan van nei khawp mai buanga nen hian ka sirah hian buanga a awm a. Umm daha buanga a ni. Kawng sira hem tur nuam deuh hem tur kan tih kha kan tlan tui lutuk a kan theihnghilh palh hlauh mai a. Serchhip ah hian ka farnu te an awm a kan upa ber tah chuan kan thleng dawn a. Zan lam pawh an rawn zai vak mai thei a ni. Umm thian pamuan sang a awm bawk a MCS helai hian ani zai lama tui zet mai a nia a hman chuan ka ko ve ang. Tah hian sawhchiar min chhawp tel a ei tel dawn a ni. Ka tarmit. Pangngai motor ah ka dah daih si a, ka rawn in bun dum tle deuh hlek a ni, bun lo hi ka awm thiam lo. Thil kan ei zo a, Serchhip lam kan phei zel a, tunah hian Serchhip khaw chhung chu kan lut ta, bazar thleng thla lovin helai hi ka ute inpengah kan chho dawn a. Min lo ngai tawh ngawt ang awm chuan ka u nen hian zai kan uar khawp a Serchhip han zin hi chuanin zai hi ni tawp mai a ni chuvangin zan zan lamah pawh kan zai viau mai thei a ni zina ka sawi tawh ang khan Pu Muansanga a rawn tel theih phei chuanin kan hlap viau mai thei a ni. Buanga nen kawng sirah thil hem kan tum ve a kha mi gas kan hmang ringawt mai a. Ar hem tur kha kan keng ve a, thlen ina han ken luh ting dang dawn chuanin a tlem bawk si, paih dawnin a uih awm tawh bawk si, an fel khawp mai thingpui dawr neitu te kan lawm. Tunah hian B&E veng kan lut thla mek a, ka u te in kan thleng hnai tawh khawp mai, kan hma in lin a, in ngahna vel lek saw a ni. Ka u hi zai hi tui ve maw? Zai pawh zai thiam a ti hlarh hlarh zel helai kan thleng ta e. Umm. Aw hei Serchhip kan thleng ta chiah a, ka ui min lo hmuak a, hei ka brother a ni, ka brother. Ka sawi ka sawi zawh vek tawh Mapui, hei Mapui a zai thiam, Serchhip zai thiam, umm Serchhip lelte kan lut ang. Tluang tuk. Pi an i vengah kan lut ta. Ahe chhante a bawk a lo bawr. Hei kan naute chhante hi men viau a ni aw. Chen nge ni tawh. Vil chen lo deuh chiah chiah. Mapuia chu ka chen tawh lo a. Mapuia chu bawi chen. Eee kai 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 sang chi. Fit ruk leh tlem a ni tawh maw? Aw. Chuan. Uwa ngur a thawng e. Office a kal leh lawk a lo va. E e e a tih chu. Hei buang a nia maw thla la thu hi. Ka in lip thawl ve nghal a ni. Buang ai chau em? Chau lo e. Chau lo maw? Tunah hian ka u te inah kan awm a, kan kan thlenna rei leh deuh tawh thingpui te kan in zo a. Kan thlen tir atanga Ka kan fapa mah ni se hei chhante hi a fel ka ti khawp mai a, tlangval tam tak khan lo en teh u, kan chhuang lawk reng. Ani hi ka kal a piang mai hian nula nei miah lo a ni ti hian a che char char ei rawng a bawl a, hei thil a sil vek bawk a, ka lawm hle mai. Mapuia lah thil ti fai vek bawk a maw? A sang em em bawk a. A ni maw? Ka lo ka chhuang riau hei hi ka nau a nih vang ni lo mi in pawh ni se ka ka sawi tho ang. Ka lo en thla char char a ka rawn luh tang khan a la che char char a chhan te hi. Amen ropui a nia. Men tawk men tawkin ei rawng a bawl. Fel khawp mai. Ka u fapa an u ber a nia hei hi Mama Malsawmkima a nia. Ani hian Serchhip ah helai hmunah hian music school a nei a, inhnuai lamah khuan tawh ka ka zu enpui dawn a ni. Kan en chhin lawk ang Mama te music zirna tha tlat. Hei hi ka pi aw ka pi duat lai a ni aw inhnuai kan kal lawk dawn music school ah. Tunah hian Mama music school ah kan lut ta a ni. E tha hle mai a remchang hle mai hei. Zanah pawh i riah chilh nghal thei a tih chuan room room ah awm nghal thei ni maw? Tha hle mai. Umm chuan mixer a zai nghal thei lo. Aw ni ka khawih ngai lo hemi lampang kha chu awm ve mai. Kan zai dawn i zanah. Mama music room ah kan awm mek a tunah hian ka zai chhin dawn a ni kal khat manah. Ka sual ten i hmel hliah thin mahse Lalpa nangin mi khawngaih e. Hmangaihna aw hmangaihna ka tan a hlu hmangaihna Hmangaihna aw hmangaihna Ka tan a hlu hmangaihna. A nuam hle mai. Zirlai ngai. Enge hming i dah i neih ve? Ka ka hming ka hming lam tawi kha ka dah mai MS angin ka dah MS MS Rhythms a ni. E e tha hle mai. MS Rhythms. Sante enge min hmehpui dawn? Ai, sangha te. A tui hmel ve. Alu. Tihian Sante hian eirawng a la bawl char char a maw? Fel ve chu ka ti khawp mai. Tlangval hi eirawng bawl lo tur emaw kan inti thin a tam tak hi chuan maw? Ani chuan eirawng min bawl sak char char mai kan thlen tir atang khan. Khua khaw thim thlengin a la bawl bawl ngar ngar a tha a ni a tha a ni. Zanriah chu hei a lo hun dawn ta a Buanga nen hei kan kil ta hmak mai. Chante ei rawng bawl sa Mampuia nen an in an ei rawng bawl sa kan ei dawn a ni tui dawn khawp mai hei. Tichuan. Zan lamah enge kan tih dawn ka hre lo. Kan rawn chhunzawm zel ang. Zaninah Chawikhamah ka u tenah ka thianpa Pu Muansanga mi rawn aw hei kan inhmu khan deuh tawh a aw kan inhmu khan deuh tawh a a rawn leng phei a a quarter atangin Pu Muansanga hi tun hma khan Zonet lamah kan hmu thinin ka ring a, a reh ta vang vang a, a reh chhan a chu thil dang a nei lo a, sorkara hna pawimawh tak a chelh avangin tunah hian Serchhip a awm a, eng department nge ni kha? DC office ah kan thawk ve a ni hi. Mizorama kan MCS officer neih zingah chuan Baitlang tha pawl ber leh zaithiam ber pawl a ni. Ka zaipui thei hi ka lawm hle a ni. Kan zai dawn, hei ka u helamah a awm a. Damlai tuipuiah tih kan sang. Sawi duh te nei em? Aizawl atangin hei ka rawn zin chho vang vang a, kan inhmu thei hi kan lawmin kan hlim hle ni tih kha Mizoram mipui te min lo hriatpui dawn ni aw. Damlai tuipuiah Ka thlarau a vak fai, sual rit tur leh hrehawm takin. Min ban rawh tia Jona aw nem hriain, lawng Jona hmun chu ka thleng ta. Lawng Jona chuan ka thlarau a chawl ta, tuipui a ka kir tawh lo. Tuipuite hrangin tuipui fawm vel mahse, Isua a ke him reng a ni. Shackled by a heavy burden, Neath the load of guilt and shame. Then the hand of Jesus touched me. And now I am no longer the same. He touched me, oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened and now I know he touched me and made me whole. Zai pawh i lo thiam khawp mai a. Ka vawi khat zaina ka pian tir ata maw? A hranpa kawm ka chak hle mai a. A tun hma a lo khawsak tawh dan te. Serchhip atangin hei kan hawng a, kan Serchhip han kal chu inneihna kan kal a, thla ka la a, ka rawn vlog hman ta lo a. Tunah hian Hualngo hmunah Chamtei Chicken Grill House ah hian kan an lo la eng vat vat a hei kan chawl a coffee te kan in a kan lut chiah hi kan nu te ho hi arsa lo ei tir nghal a kei pawh ka ei dawn Kan in ti chhur hrim hrim ta hi kan ta ni ringawt tawh helai hi kan dawr a ni kan dawr Hualngo hmun thlen hma Chamtei Chicken Grill House hi an ta ni si kan ta a ni amah Chamtei chu saw saw lai kawr tial ha saw ni aw saw saw hei a hnung zang bawr vel aw he a kut a ni umm tichuan A kiu kan hmu leh aw a kiu kan hmu hei chuan tei te nau a fel ania bawih tei hi a lukhum hi second hand ami ani second hand zuar tu nu hi tuai ham hing kha pi mawi mi kha maw ah ka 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 risk dik tak tak aw aw ruati chu a lak hle ani kha kha ni mai hei tuna ka ken lai te ka ei mek a pawnah hian ka lo ei ania hei hi Ka ei vel dawn a ni. Chamte Chicken Grill House Hualngo hmun pan man a va awm em. Kan chawl a hei arsa min lo pe teuh mai. Serchhip atangin kan haw chiah a. Ka arsa ei tur a ni zan ina ka arsa ei tur. Serchhip kal mal awm kher mai. Ka han kal leh dawn. Kal leh la. Ka tlan chak lutuk a ka la khur dar dar alawm le. Serchhip kan han kal chu kan tluang khawp mai a Pathian zarah tichuan ka u te lah te han zai hrep a kha chuan vawiin khan innei thla kan la hei kan haw nghal kan tlai hawn a hetah lamchhip kawngah nuam khawp mai kan nu hi lo zin chho ve a nu te rualin. A tui khawp mai tlai han chaw a rei tawh laiin a rei deuh hlek tawh a. Tichuan tui hian hei min lo ei tir hlauh a, tui tak a ni tui tak. Chamtei chicken grill house hi pan man a awm e. Tunah hian zan pariat bawr vel a nia kan haw phei vang vang ang a naktukah hian dawpte awm chuan ramhlun north lamah inrei thlak a la leh dawn a. Pathian hawina a zarah fit fit a ngai khawp mai in fit lo chuan a ngaihna awm lo chuvangin in fit dawn chu hei arsa te ei that a pawimawh. Chawngte hei eng zah man nge tiang hi hei hi a bawp hi lian khawp mai a za 20 man a ni helai hmunah hian zan dar sawm thleng an hawng a kan ril atama arsa an ei zak a nih chuan pan mai tur niin rawh thiam ropui tawh se. A sirah hian kan nu leh buang an arsa em em bawk a. He dawr hi an hawn tirh khan kan channel ah kan tih lan tawh kha. Sabang hi chu ka ei tam vak lo a, vawksa phei chu ka ei lo tluk a nia. Bawngsa hi tlemin ka ei ve leh zauh zauh a, tih loh chu arsa hi ka ei nasa khawp mai. Keimah bikah chuan arsa deuh ngawr ngawr ka rawn tihpui a ni chuanin chu min lo ei tir bawk sia. Hei eh ei tur la tam khawp mai, kan ei zel ang e. Arsa hi chu hrisel em a. Chuamte, a thaki leh a bawp hi a man a inang em? E, kan hmuh lawk ang chu. Hei hi 80 in a va ei thei nih chu. A lian tha tel tawl khawp mai. A puar thei. A puar thei. A ei tam tak hian awm pawhin ka ring a, helai hmun hi Hualngo thlen chhoh hma, peng thlen hma chiah kha a ni mai. A lo intar va mai ang. Kan nu leh Buanga pawh arsa arsa ei puarin an ding puar lung tawh mai. Ei tir teuh thin a, a buaithlak a. Buanga i puar em? Puar pang pang khawp mai. Puar pang pang. Puar pang pang thin a ni. Buanga hi chu keimah bet tlat a ni. A nei turu hi pi Chamte hi khawi maw lo ka lawk teh Chamte. Hei. Aw thil pakhat lawk lo kal an tam em helai hian tawh a. Tam ve khawp mai Pathian zara. Aw a nih chu. Aw hei in channel kal tlang hian a ni pakhat a ni. A a ni kher lo anga awm lo mahse in in englo tho anga marawh chu Pathian malsawmna dawng tur Pathian malsawmna dawng tur chi hian i fel ve hrim hrim chu chu ni tawp mai a ni. Aw hei hi an dawr chu nia innei innei thlalak vlog kha kan theihnghilh daih mai a kan tui lutuk a vawiinah chuvangin helai vel hi khan tilang ta daih a nih chu a hmuhnawm ve tho ang chu maw tum loh deuhin kan khawsa ta a nih hi tunah hian zan dar riat leh chanve vel a ni tawh a kan haw phei ang a kan fate kan ngai tawh an ni pawh min lo ngai tawh ang in zavaiin min lo thlir avangin kan lawm e bye bye vek aw.